Subscriber duhawm tak tak te leh kan channel la subscribe ve lo thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. La subscribe ve lo te kha khawngaihin lo subscribe ve ula, kan video tih chhuah thar lam tak tak te hi lo thlir ve teh u. Awle kan thupuiah lut ta ila. Donald Trump thawhhlawm thlak danin sawisel a hlawh thu te, US President in Covid 19 a vei kha a mak hran lo tih te kan thlir ho leh dawn nia. Khawvel ram ropui leh thil ti thei United States chanchin hian khawvel ngaihven a hlawh a, Uganda ram chanchin aiin kan hre duh vek chu nih hi. A chhan chu United States a ni tlat a, bakah Pu Hawla tawngkam takin Pathian nung betu an nihna hian A bik takin kan Zoram hi min hip riau bawk niin a lang. Chuvangin United States suk thlek hi kan thlir lo thei lova. Thlirtute pawhin Donald Trump tan ta viau ang ten min ngai lek lek a. Trump-a leh Biden-a ai mahin Kristian ram ropui an nihna leh tun tuma an inthlang tur hian Kristian te min nghawng hle dawn vang a ni zawk mah awm e. Tun tum chu Donald Trump-a chungchang social media sawi hlawh tak kan han tarlang ang e. Kan video hmasa khan Biakinn a Trump-a inkhawm thu kha kan sawi tawh a, Trump-a inkhawm boruak kha rin loh lam daihin a thang chhuak leh ta hluai mai a, amah Trump-a tantute tan chuan han dem chiamna tur a awm hran lo mai thei a, mahse sawiselna tur zawngtute erawh chuan an duh chuan hmu chiang hle a ni. Donald Trump-a hi Kristian rumrut chutiang taka pa invawng fel leh fel thlip thlep ni lo mah se a rinna chu huai taka tan bur ang kha niin kan hre thin a. Kan ralkhat rin dan chuan thawhhlawm thawh vel pawh huai sakei viau tura kan han ngai deuh nghal mai niin a lang a. A chhan chu kan ram Kristian te hian thawhhlawm pe tam te hi kan ngaisang tlat ta. An sum lak luh dan erawh kan ngai pawimawh lem lo va ang. Contractor pakhat chuan PMGSY hnuaia mi contract la in kawng chhe deuhin a siam a, a lawina kohhranah sawma pakhat dik takin a pe a. Kawng a siam chhe thiam bawk a, sum pawh a hlep tam ang reng phian a, a sawma pakhat pawh a tam na rawh e. Kohhran ten kan lawm viau laiin chung lam hian engtin nge ngaih ve ang tih lam erawh kan ngaihtuah ngai lem lo va. Keini lo buai tur a ni lo, kan ti deuh mai niin a lang. Hetia kan han sawi duah na chhan chu tun tuma Donald Trump chanchin nen hian a inzul viau a ni. News mah ni se, in enfiah nan hmang nghal ila a tha viau ta ve ang. Presidential debate final khelh hmain a campaign na hmun Las Vegas International Church ah Donald Trump chu October ni 18 khan a inkhawm a. Kohhran miten an lawm thu leh an senior pastor Dennis Golet-in President Donald Trump-a chu a tum hnih nana tlin leh tur thu chunglam hriattirna a dawng niin a sawi a, Donald Trump pawh a nui khi vur vur mai a ni tih kan sawi tawh kha. He inkhawmnaah hian Donald Trump-a'n thawhlawm a thlak lai tak chu thla an lo la hman leh pek a, sawi a kai leh ta hat mai. Donald Trump hi zawng a kalna apiangah chanchin a nei zel thei a, a ropui ve hrim hrim chu ni e. Mizo te hi social media vela mi chanchin kan hriat a dik leh dik lo pawh fiah hmasa zet lova fak hluai ching reilo te dem leh chiam thin kha kan ni ve hrim hrim a. Democrats ho hi keini Mizo te ang tho hian fak hluai in dem chiam tih ang vel hi an uar ve hle a tih theih awm e. US President Donald Trump hi a inkhawm tam vak lova, keini rama inkhawm tehfunga hmang thin tute chuan zu zuar ang tlukin kan hmu mai thei a ni. A inkhawm tam lo. Mahse Kristian rinna nena inhmeh lo thil hi chu a haw hle si ni. Tun tum inthlan bikah nau tih tlak chungchanga a ngaihdan avangin Evangelical Kristian ho chuan an tan burh mai chu nia. Amy Coney Barrett, Supreme Court judge atan an ruat leh a, Catholic voter ho chuan an duh leh ta em em mai ni. Tun tum Donald Trump-a inkhawm hi White House staff Hope Hicks leh Kayleigh McEnany ten an zui a. Donald Trump chuan thawhlawm bawma US dollar 20 a thlak a. Hei hi sawiseltute chuan Change for change, inthlak danglam nan pawisa nawi tiin an fiam zui nghal a ni. Donald Trump-a thawhlawm hi India pawisa chuan 1160 vel a ni. Sunday collection pangai atan chuan a tlawm em em lo kan ti ang chu. Mahse, biak in pawn lama mite hian thahnem an lo ngai lutuk a ni mai thei a ni. Lehlamah chuan Trump-a pawh hi a uikawm ve deuh nge ni? A pawisa note ah ho chu an chhiar niap niap a, cheng 20 note a thlang ta mai a, ram khat lal ber thawhlawm atan chuan a tlem lulai deuh chu ni. Eng emaw in ngaihdan ni ve le? Thlirtute ngaihdan comment lamah kan beisei nia. Las Vegas International Church hi kohhran bik awm lo, a duh apiang inkhawm theihna a ni a. City Pastor Paul chuan Biakina i lo kal hrim hrim avang hian kan lawm che tiin inlawmna thu a sawi a. He Biakina i vawi thum inkhawmna a ni ta a, nang pawh member i ni tawh mai. Miten engtin nge an tih tih lam ka eng to lo ve tiin Pastor chuan Trump a lawm lut bawk a ni. Twitter lamah Trump thawhlawm thlak dan hi tweet a tam hman hle mai a, chung zinga langsar deuh tlem han tarlang ila kan beng tivartu hrim hrim atan a tha awm e. Hetiang hian an tweet hlawm a ni. He pawisa hi campaign sum hmanna angin a sawi ang. Dollar 20 nge dollar 40 harsa va ti fe. Billionaire in thawhlawm bawmah dollar 20 a thlak. Pawisa nawi a la dil zui em? tih te. Pawisa chhiar kha a pawimawh, a tax pek tura a chhiar tel dawn sia tih te. Fakselna a tam mai a, nuihzat thlak tak tak pawh a awm nual mai. Kan Chief Minister hian cheng sang khat thlak ve ta se sawi tur kan nei ve ngem? Ram ropui, US President meuhin dollar 20 an thlak hi a awm tawkin i hria em? Nge ui committee ve deuh? Tun tum Donald Trump a inkhawm hi a che fuh lo deuh niin a lang a, a pawisa ah te kha phawrh kher lovin dollar 20 kha la chhuakin pe mai se zawng sawisel a tuar lo mai thei nia. Pawisa note tel phawrh chhuaka a tlem ber thawhlawm bawm a han thlak kha chu a mawi lo deuh em aw tih chu rilru a awm ve deuh det a ni. Donald Trump-a'n Covid 19 a vei chungchang kha mithiam Doctor Anthony Fauci chuan thil mak tak ni pawhin a ngai ve lem lo va. President hian mi tam tak a kawm a, a tam zawk chu mask pawh vuah mang lo ten ni hlawm a, Covid 19 a kai ta khan min ti ṭhawng hlawl lo, a ti daih mai. Face mask vuah chungchanga Donald Trump ngaihdan khan sawisel a lo tawk nasa mai bawk a, Covid 19 an kai ve takah chuan kai awm reng a ni tih an tam hle. Mahse mak tak maiin ni thum niin a tho leh ta tih ang deuh khan ni thum hnuah a chhuak leh ta mai kha a nia. Tunah chuan hei Presidential Debate final match khel turin a inbuatsaih leh mek a ni. October ni 20 a ni a, Covid 19 chungchang nimin October ni 19 thlenga result awm dan i lo thlir ho hmasa phawt teng u. Nimin October ni 19 khan Covid 19 positive thar mi 27 hmuh chhuah a ni. Nimin khan ZMC RT-PCR Laboratory-ah sample 546 test a ni a, Covid 19 positive pathum hmuh a ni. District hrang hrang Truenat Laboratory-a sample test zingah Covid 19 positive hmuh chhuah thar pahnih an awm a. Rapid Antigen Test hmanga Covid 19 positive hmuh chhuah thar 22 an awm bawk. Bethlehem vengah pa pakhat kum 38 a upa positive contact atanga kai niin home quarantine lai mek a ni a, symptom nei a ni. Chanmari West ah pakhat hmeichhia kum 19 positive contact atanga kai home quarantine ni lai mek. Dawrpui vengah pakhat mipa kum 62 symptom a nei avanga ZMC a admit tawh sa. RT-PCR test result a positive a, contact tracing team in hri a kaina an chhui mek. Thlirtuten in lo beng varpui kan beisei, Pu Trump-a thawhlawm thlak zat chungchangah in mimal ngaihdan te kha comment lamah han thai lang tliar tliar ula, kan inkawm ho leh dawn nia. In awmna hmun theuhah him taka in awm theih nan duhsakna kan hlan nghal a che u, kan lawm e.